Awle tun tumah chuan RS-a a hmel lan dan chi hrang hrang kan rawn tarlang dawn a, khi khi a hmel lan chianna leh lan thatna nia ka hmuh remchang mai ka lak a ni a. Tichuan le RS-a hi khi a cher deuh theng thawng pawh kan ti mai thei a, lo thau ta viau se engtin nge niang le, a hmel lo thau ta viau se e khi khi a hmel zawng zawng nen a pur pup chuan hetiang hmel khi pu dawn a, chuvang chuan khi chu ni lo mai ta se. A dawt leh ah chuanin han nui tha ta se nui sui ni lovin hmel langin han nui tha teh se aw e a hmel langa nui tha pawnin a zia viau e hei chu zia viau chuan a nih leh a sam hi lo sei ta se aw e hei chu a pa tham tham khi ai sei deuh hian aw a sam khi tikhi chuan a hmel pangai viau khi a aw sam sei khi hei hi pangai nia sam sei. A ni leh, a lu hi nawr kawlh vek ta ila engtin nge la nang le? Ehe, a lu a nawr kawlh vek chuan a dik thei lo tlat, a at hmel tlat ti lu nawr kawlh chuan maw? Chuvang chuan hei hi pangai kha ni ta a ni, kan lo hriat tawh loh takin. Tichuanin a dawtah kan kal zel ang. A ni leh, a lu khi tlemin han met deuh hlek ta sin tinge niang? Umm, khi khi ni. A tlem a lu a meh deuh hlek pawn a la tha tho mai fai vek mai. Tichuanin hmui hmul khabe hmul zawng zawng nen a awm chhup ta se pa thap thap khawp mai a. Tichuan e khawi rawh ti lo deuh khian sei suau lovin ti hi chuanin a tha tho a hmel lan dan a dang deuh a khabe ruh kual khi a ti lang lian deuh nge mawni aw ka tia ih hei original kha a nia a khabe ruh kual chu ti dang lian deuh maithei. Chuan hei ve thung hi le khi chu a hmel tlem in a ti senior deuh a ni. Hei hi le hei chu a ti lang Raju zaih mai. Chuan hei hi mawi ka ti hei hi a pa ka tia khi khi hetiang khian maw an hrethiam mai ang hei hi pangai nia kha kha ni. Aw khabe hmul chu duh tawk tiang. Chuan engtikah maw chuan a lo putar ve ngei dawn a, a putar huna hmel awm dan tur chu hei hi ni an ti a ni. Putar hnu chuan khabe ruh kual te hi a lo lang lian deuh nge ka hre lo le tlemin in thau deuh turah te an ngai nge mawni chuan khabe hmul zawng zawng nen hi chuan a pa khawp mai hi chu a sap pa zaih mai tikhian ni ta anih chu tichuanin a hmel hi tlemin lang naupang ta se naupang hmel khi khi tlema a lan naupang deuh a a lan dan tur a ni ang te a ni a naupang lai hmel ni lovin han lang naupang deuh ta se tih kha a ni a tichuanin hmeichhia lo ni ta se e hmeichhia nih chuanin. A hmel chu hei tlem a makeup hmang nasa deuh. A hmeichhe hmel hi chu ka tha ka ti vak ta lo. Mipa sam sei khan a hmel tha zawk aw ti hian a RS a kha bo daih tih hi chuan hmeichhia nih khi chuan maw ti khi ni hmeichhe hmel in lo piang ta se hmeichhia lo ni ta se tih kha ni ta nih chu khi khi mipa tho sia sam sei khi a mawi zawk tlat a ni. Tichuan hei mihring chuanin hmel mipa chuan kan ti zawk nge. Mahni ah hian pa riau na kan nei a chumi a pa na zawng zawng nen chuan hmel lo lang ta se i khin ta a ni pa that thawk khawp mai hmel khi a changkang zaih mai khi hemi hmel lan dan hi chu hei hi pangai ania hei hi ni ta a ni hmel hi pa ta khawp mai chuan a tawp ka lo hnaih dawn tawng a a ruaisa hian tarmit hi a inhmeh ka tia a bikin hemi hi vuah ta se khitiang khi a inhmeh khawp mai a a dang ho ka rawn tih tur erawh hi chu inhmeh lutuk lo mai thei hei te hi a mawi viau tho king te pawh a bial chi te kha han vuah tir thin a a kham phei chi a kham phei chi ka lo tih lo nih khi a bial chi hliah ka lo vuah hei hi mawi ta a ni hei hi a mawi ta a nih chu tichuan lai RSA hi cartoon character in. Lantir ta ila a hmel lan dan tur kan lo en ang. Store an ni hianin November atanga kum thar January thleng hi Christmas discount an kalpui dawn a, chuvang chuanin in lo va dawr ve chur chur dawn nia. Kha kha ni tlemin a cartoon effect khi kan han pe tlem deuh nga a reality deuh hlek a tak ang deuh hlek emaw hei hi tak tak kha ni ta khi hi tak tak a ni ta kan hmuh ang hian tlemin ti vel hi kan ti chhin ange a cartoon character ha. Kan han pe teh nep deuh ang a. Bawng store an ni hianin November atanga kum thar January thleng hi Christmas discount an kalpui dawn a, chuvang chuanin in lo va dawr ve chur chur dawn nia. A khabe ruh kual hi a a kual thui ve deuh nih hi. A chhan chu cartoon a kan han siam pawh hian a khabe ruh kual hi a thui tho mai. Maw hi helai a biang hnuai vel a hi a hmui khami a hmui han nui a han sawi deuh saih thin te pawh khang te vang te pawh ni mahna helai ah a dang dang kan han tih pawh khanin a khabe ruh hi a lang kual hmui hmul a neih bik nak khan maw hengah te pawh hi hei mai lo zawk nge hetah hian hetah hian hmui hmul a neih chian chuvang chuan khabe hmul helai tiang a nei vak chi ni lo ni a awmzia chuan hetlai biang khabe pawn chiah lo biang a hmui hmul kan tiang chi kha mi zuah chi a nei vak lo chuan chu a hmai kha tlem in a ti lang. Zau dawn tih kha a lang a, chuvang chuanin. A inhmeh turah chuanin a sam te pawh helai a bag a bag meh fai kha a inhmeh dawn a ni a lan danah chuan a bag meh fai vang hian khi a a inhmeh zel mai erawh chu nawk kawlh em em pawh chu a fuh lo a tin a lu um te hi chu computer hmanga siam a nih avang tiang lu um hi lo nei kher lo maithei bawk a a lan dan mai mai nia tlem a meh fai piang khan a mawi ta chutih lai erawh chuan a sam a sei pawh hian a mawi tho mai a mawi phei chu comment lamah eng nge nge dan lo sawi tau la a next ah tu thlalak nge tu hmel nge kan tih lan ang. Ti kha comment ah lo sawi tau la, comment a tam ber kha kan rawn ti dawn ni aw. Chu mi chu pa chu emaw chu nu chu lo ti ve rawh hmeichhia pawh nise tih theih vek ania. Chu nu chu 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 pa chu lo ti ve teh a, lo ti ve teh in tih comment a tam ber kha kan en dawn a ni. A cartoon kher tak atang khian a khabe ruh kual hi a lang thei viau a, tin a hmui shape te pawh hi cartoon kher takah hian kei keimahni shape pakhat chiang deuhin a rawn lang a khi. A hmui eng nge niang a mit hmul te maw tin a hmui te khabe kual hing zawng zawng khi kha tuna a lan chiah hian a chiang khawp mai a nihna tak tak a kha tih kha a tawp khang nan kan han hmang ang a tuna tan chuan i duh tawk phawt teh ang. Mimi online shop te chuan in tan thu lawmawm em em mai kan rawn thlen ta e. Skin analyzer vun check up na khawl kan chah thleng ta rup mai. Training chhuak thlap, certificate nei thlap kan ni a, kan rin tlak hle bawk a ni. He khawl hian kan taksa leh kan vuna harsatna awm zawng zawng te uluk leh fiah takin mi rawn hrilh fiah vek thei a. Kan kum leh kan vun a in milem tih te leh kan hmai duk chhan te leh kan hmai bawl chhan engkim mai mi rawn hriat tir vek bawk a ni. Tin, he khawlah hian kan products hman tur thlengin min hriattir a, heng natna, kan taksa kan vei chhan, kan vuna harsatna kan neih chhan te fiah takin min hriattir thei bawk a ni. Tin, kan duh duh products kan hmang kual a, kan taksa leh kan vunah side effect a lo awm thin a, chuvang chuan he khawl ngei hian in check up hi a tha hle mai a ni. Tin, heng products khawlin a min chawh te hi kan dawrah lei theihin kan kawl reng bawk a ni. Mimi online shop Treasury Venghlui chhuk thla phone 93661 59025.